Here tu te chỉ bay lẹ vek ule tun trum kan video at chuan Microsoft Word man dan Microsoft Word manga table siam dana kha kan sei ve le thung don ane ti hianin tuna kan man tur hi Microsoft Word 2007 ane ya Microsoft Word 2010 te po 2007 hin tiam chuan kan thiam viau don ane chuwang chuan takin kan lo enanga ama saberin table siam tur chuanin he tilai hianin insert ya hin kan han lu phot angaya te chuanin ti hian alo in tlar phei thlu maya insert chunga ti the rang rang chi te kha he tilaya table a hianin kan han lu tanga table kan siam don chuan he tilai hian kan han click anga ti hian lo om thadon ne chuanin table a khanin aro te khatiang akalam te kha eng zat nga kan siam du ti kha kan hrianga kan siam du zata zir khanin ti hianin hei kan select zel nga ti khan ti khanin ti hian lo om thlu mai kan du zata kha kan siam thei ta ti chuanin tiang hian table chu kan han siam ta phot maya avazim deuh em vo kan ti chuanin tilai akila te han hei apo na tur lo lang ta tang hian du tok te kan pot zau thei ta ni kha apo zau dan na chuan maya chuanin heng tiang lai align a chung le noi hi a khoi lai amo in kar la chela kan du chuan hi antenna serial number te kan han pek na to long ta se so number khalo ni chuan serial number a chuan a zau le to ka ngai lo ta ama align bula hianin ta hianin tian kan kok zon nga khitia lo am vera hianin mouse pointer khitia lo am vera khian ta han kan nok phei don ta te chuan ta hian te chuan kum lo lianga ka tiang kan mamong chi kha ta han lianga next kalama kan lu phei du khan du le tap po kha kan met thei ta du le a click po kan click thei ta ni ti chuanin ta hian number 1 2 3 7 thleng alo ni ta tu na me hi 7 thleng chau kha lo om ta engtin ne akalama hi kan bel liang ti kha kan riat le tor poimo deuh chu ni heti lai hianin asir helam apon lama hianin kalam noi lama kan bel angai aro te me ang khame ka kan bel du chuan ta hian kan click don ni te chuan kan keyboard ta enter kha kan zok matanga ti khanin mouse mong kan heti la han kan click le zelanga ti khan kan click chok ang enter nen kan me chok don ani kha abel dana chuan ani khatilo po khan heti la ya hianin asira tang hen tuna ka align bol dewa chung lam deuh sia hanin ten bako tirang khitia lo dum vela khan in han double click anga te khian lo in select anga ti chuanin right click lenga insert column insert row below insert rows below ti khalo am don ta hianin insert rows below ta hianin kan click don ani ti chuan noya khan alo in bel chia ta ti chuan achu khatiang chia khanin achung lama po hianin kan han double click lenga achung lama hianin ange aro saka bel kan du le chuanin kan right click le don ani ti chuan insert rows above hianin kan click le do mai don ani hi po zim na le po zau na kan ti kha
po han kan du chuan kan pot zin phei le vak thei ti chuan in khat ti zong kalama kha ala tlem deuh kan tia til rang da bel kan du chuan kan du na hmun zon a kan ti khian kan han ko zon tir lang ki tial a mouse pointer khi tia lo dum vele khianin kan double click anga ti khan ti chuan kan right click lenga insert a tho khanin insert column to the right tia hianin ta khanin kan click ti khan alo in bel che ta ni chu tiang che chuanin heti lai po han lo bel du do ni ra akara hian ti khan kan han right click lenga han insert column to the right amo left amo a po hian veilama kan bel du chuan left a dinglama kan bel du chuan right a atiang zel khani ta a ti chuanin hei atul le lo ve kan tia kan delete le do ni chuan ama bok hian ti hianin kan han select lenga delete column ti hianin kan delete mai do na ne kha a delete dana chuan ta a ti chuan helai chung align phaya hemi in rin thla akalama hi kan pai vek do ni chuanin heti lai design ti hen kan han click anga design ti kan click ta a eraser alo om ta ne ti chuan eraser lo om ta a eraser hi kan han click le anga ti khan ti hian eraser lem kha lo langa hemi mang hian kan pai du na lai line taka khat ti hian kan han click anga ti khan kan click zelanga atiang khan kan ti anga ti chuanin a kham phei ti mai la hei a table kha heti zonga kan vada phei le du ni chuanin draw table a hianin ta hianin kan click anga ta han kan han click anga ti hianin ti khan line phei mai don ne ti chuan ta po han kan line bel du ni chuan ti hianin kan line le mai anga ti khan hemi kan double click ma chan hei pencil le ma te lo om char don ne atiang khanin adang po ni sala eraser mang pon helai po kan du chuanin ti khan kan pai fek thei ta ne ti chuanin kha kalam siam nan chuan poimo zual te an ni tel pakhat tuna a horop omna hi a chung lama a kalam chung lam na han om thlat mai kan te alo om ta thlat mai ne hi a center a hian om sala kan du chuanin hetian kan an select nu akhan home kan du ta po hian ti hian kan da thei ta ne mase a hnuai lama hian ala chung manga kan ti chon ama hen kan right click don ni ti chon kan right click ta he ti lai hianin a hnuaya cell alignment ti hianin kan han click ta kan zok ko zon ta he ti lai center a hianin ta hen kan zok le nga ti khan center lo mai don ani ti chuanin hei ming ti hi a horop direction hi kan lo ti dang lam do ni chuan ama hi right ti hianin kan han select ta kan han right click lenga text direction a hianin kan lu tanga kan du hoi zong khanin ti khanin kan kuai thlep bel thei ta ni heti zong po in kan du chuan a hoi dan tur kha chu kan sathiam mai tur ngai taila an okay anga ti hian lo hoi ta zan mai ne horop po hi kan du chuan tin mouse mang kan ti khan kan shoot phei thei veka kan select du zonga kha ti khan mouse manga kan shoot kan select na ni chela ni ti kha ria ila
ti chuanin anga thil dang paimo kan la soi lo kha jang khan ni phot sela ton tu matan chuanin clear tu ten in lo hlok pui ngai kan be se ya ka video lo clear thun tu ten mình lo subscribe saka mình lo like saka sel tur khan kan som tak mo chu ni like le subscribe kha awi lo fa kan paisa po a het lo ani ti kha hria ila a thavio ome